Chakchuak movie recap video tharnen kalo lom le veka cheu taching iu bulin channa chuan du jin huwa thilti theinamak tak mai nei chu aron langa ani chuan midang te a khoya tangin anma hun tur sia sak theinamak tak mai chu anei ani chumini chuan jin huwa chu khopui leilila ya chuan aleng khothonga chuti lai chuan nula mel thatak mai hi muwa chu nula chuan dora a korin me turte thlangin alo hachin me kani nula mel thatna chuanin jin huwa chu azem a chu ani bera ma se na thil poi mo takawangin a omna hmuna tang chuan kalson le ta thuaya a thil ti theina chu mangtang kain a na turom tak ayen na chu cafe a chuan kalpuya a na thona hmuna thlen chuan jin huwa chuan ama lo do tu tur te chu alo om to in anni chuanin an mahun siat lok an lo du vea chuti lai chuan hi yangi chu a thian pakhat mi sukinen cafe chunga chuan an ron te lut ve lola hi yangi po chuan ama hun chu siat ve du in cafe nei tu yang dala po chu aron langa ani chuanin jinwa hena chuan hi yangi mahun chu siat sak turin angena Rami Circle chu hun tiam chin nein offer le reward thatak ne naron le ta Rami Circle ya him to ka skills te phau chu na tur 100% na dan phal thap gaming app ani Rami game hi khelin poisa iron dong ve don lom ni Rami Circle app ya him to ka tundin hmuna hian crores chuangin he Rami game hi an khel me kani khel dan thiam lovani point all sam takin practice game atangin in zir thaya poisa thapa khelin poisa tak tak lo chok tel thei cheu bok Rami Circle te hian sumlak chuana konga po ahim thei ber tura duangin itan liau e pay deposit sang ati theya Paytm phone pay le credit card emo debit card mangte point isum lo chuate ila chok nga zel theni I deposit masabera welcome bona cheng sang ni thlengin ila dong thei cheu bok Rami Circle hian Rami game khel hi olsam ema phone atanga olsam taka khel mai thei tura duanani a hnuaia description box a hian download theina link da ania inziak lotin lo khel vela I deposit masabera cheng sang ni thlengin I dong thei ani Rami hi khela poisa lo dong ve ngei ro le he infiam hi poisa lam kai noi thilani awangin mani mo phurna le sia tamang khel turang nge ni a chan chu yang dala chuanin hi yangi chu alo star le wangane ti chuan jinu chuan hi yangi chu wabia in anbula chuan a thian nu po chu alo thove a hi yangi chuan a hmalam hun abial pa tur le a pasal ni mai tur chu sia ta du a chan chu hi yangi chuanin adu zong tak ngei pasalata na nei chu adu ane ama ero chu tun abial pa chu ahna aboi thei ema wangin nupuya nei turin ala somri lo maya chuan ngai ve boka jinwu chuan hi yangi boina chu asia thiam sak mel hlea hi yangi kut chu avon saka ti chuan ama hun chu asia sak thei don chawani ma se jinwan hi yangi kut avon che chuan ama hun tur chu ron lang thuain hi yangi chu athi thuai don ani ti chu ase theya Jinuan hi yangi malam hun amu dana chuan thomna zui tak hi lo in belin a income sang hlea ma se chuti rol ero chuan a hma loka thil lo thleng le tur chu arap thak hle ani ti chuan Jinu chuan hi yangi hena chuan film khur taka oma in veng rang tur chuanin acha a ama ero chu hi yangi chuanin Jinu thu soi chu a oi sak du lova malam hun shidik thei tak tak po ini lo hi ti na hauta zek zokani hi yangi le achian nu an chu anu chuan Jinu chuan yang dala hne chuan hi yangi mahun amu lok chu shilin yang dala chuan athin lung nei tu athi thuai don ani ti asia chuan athla phang hlea atuka chuan Jinu chu cosmetic dora alo oma dor ngak tu anga omin cosmetic te chu alo in noi kwal vela Jinu chu chutiang na atho ve na chan chu chulai dora chuan hi yangi alo tho ve wang hi lo ni Jinu chuan yang dal hne na chuan hi yangi chu en thli thaya vil reng tur chuanin acha a chan chu achunga thil thleng tur laka alo ven him theinan ati ani chuti rwal chuan Jinu chuan hi yangi mahun tur chu thlak thei ani don le don lo chu a she hau lo thunga ma se Jinu chuan hi yangi channan hun rem chang adap zui rengani Jinu chuan hun tha chu nei fu hlovin an how to know chuanin hi yangin warehouse lam product te iron film akal pui tur hianin atir telve a kan mu thei tak chu an pahni a kut koran bun ve awang chuan Jinu chuan hi yang mahun chu asia sak thei telova an na te an zo fel no chuan hi yangi abial pa ina aron lam ma chuanin Jinu nen chuan an lo in betoi khomuanga ral khata tang chuan hi yangi le abial pa in lampan an hong mek lai chu Jinu chuan a muani chumi nuwa chuan Jinu chuan yang dala chuwa bia in hi yangi khoi theina khun rem changa nei thei lo awangin ama hun tur chu achian mai thei to lo thu chu asila
ni khat chu an bo chuan an dora thok thar lom na ni pa formin karaoke ya party a buat sei tura chuan jinu chu asom ve a atira chuan jinu chuan an som na chu lo nara a chan chu party boruak vel hi azo ve vak lo chu lo ni in ma sele an bo sina an khum tak reng wang chuan kal ve tur chuan in aril ru chu asiam felta a amuna chuan jinu chu akal ve nge ya ma se boruak tha dong turin chulai mun chu achua san le ta thuaya hi yangi po chuanin loning ve to thawin jinu chu azui ve a an pani chuan an hnai maya pa ka chuan an kala pipu te an wai dun lai chuan jinu chuan hi yangina mi hip na riaw le mi zia hlim sar nei chuan aril ru la tanin a hip tran tariawa akianga om chu nuam ati tran to hle ani ma se ala kaluang liam tur ni lawa ama aveng him tur zo kan ni zia chu in re chuak thuain atuka na an tho lai chuan hi yangi chuan a phei khok sang bun chuanin a ke chu tina hle in jinu chuan hi yangi chu phei khok an zor na dora chuan a shoya hi yangi tan sneaker alei sakani na a kirle tur an kalmek lai chuan hi yangi chu abial pa chuan aron lama jinu chu an kalsan le ta hi yangi te an kal liam nu chuan jinu ama chawa om chu mi suk chuan ron bia in hi yangi adu nge ani ti thu chu aron shi she a chu tiang thu a hriat chuan jinu chuan mi suki hna chuan hi yangi chu thianang ba ka en lo thu chu shilin a hau chiama mi sukin jiwuna khabe aron dom lai chuan jiwun chuan mi suki mahun tur chu alo mulok le a mi suki chu tlangwal pakhat hianin a propose don ani ti chu a mulok ani ma se chu tiang thu chu mi suki hne na ashil chuan alo ring lo hle a anui aza hle zo kani zana chuan jinu chuan hi yangi ba sang tur chu azuya abula chuan wathu ve in anti ti dun ani rei an tlan ma chuan hi yangi mu chuak to lutuk chu mu thlo in jinu dara chuan awa baya jinu chuan hi yangi phalam hun tur sia theina rem chang anei le ta akut chu wa khoi sakin ama hun chu ala danglam lawani ti chu asia ma se tun tuma chuan ama nei tak tu an om ve ani ti po a re chuak bok athil sia te chu yang dal hne na chuan a shil le a yang dal hi yangi zui honga him taka ina then the nan tha tura ti tu kha ni atuka chuan jinu chu an boss room a chuan ludro in hi yangi chen na mun chu azonga mundang churon lang le in hi yangi chu abial pa ne na inde turani awang chuan ina alo hong ma a chumizan chuan jinu chu hi yangi te chen na bor vela chuan akal to a hi yangi le abial pa te lo ho mu thu ta wang chuan rang takin thingkung phena chuan a biru wata ma se hi yangi le abial pa chuanin jinu chu an lo mureng an man chua tak miaw wang chuan jinu chu aron thau chuaka hi yangi bial pa hian so nen chuanin an lo in thesa reng to chu lo ni in hian so kal nu chuan an pan in stepa chuan an thuduna hi yang chuan abial pa chu pasala nei wata du to thu chu asoi chuak anin nei thuai ne chuan lim taka hun an mandun thei chu abai se tlata apasal ne na namsan ta war in de tur an kaldun dan tur te chu aswang to a ma se hian so chu atnalama aboi the ema wang chuanin adu thu sam te chu engma lo mayan ni chu aring le loi siani jinu chuan lo le na tle in ashing nuna chuan lima phu ve ngei thu chu ashila hi yangin tluang takin in athleng ti achian nu chuan jinu po chu a hong ve ta ma se jinu chuan a homek lai chuan mirin hlel om tak pakhat chu hi yangi chen na hmuna tanga hlo te lo ding chu a hmua jinu chuan chu pa chu lo nam dingin meicha pakhat anung lama tanga rigrap lai chu a hmu theya chu pa chuanin jinu chu hnekin rang takin a in thiar film sanani atuka chuan jinu chuan hi yangin mel shet lo pakhat a modon ti sia in a omna shet tum chuan azui ngal thuaya mun pakhata chuan hi yangi chu tu ema hianin indet puya hian lo somin hi yangi chuanin alo nara ama zui chu ban san tur hianin ashil ngal bok ama ero chu hi yangin kol alo chan mek lai chuan tu ti shet lo pakhat hianin anung lama tangin aka chu anron hup sak thuta jinu po chu ron thleng chun zom vele ngalin chu pa chu ahnek ngal pop chu pa chu ama zana hi yangi in bula amu pa ngei mai kha ani ti chu a chun zom le ngala jinu indom kun lai tak chuan chu pa chuan achem te chu phor chuakin jinu chu vi atum tamaya ma se jinu wan thil thleng tur om ti asiat loka wangin police te hna chuan alo hriat tir to chu lo ni police te chu ron thleng chun zom ve ngalin misual pa chuan tlan chia da tuma
hi yang chu athil to na wang chuan lau thong le mang ang taka omin jinnu chu amma awanga na atura wang chuan ngai dam te dilin jinnu chu akwa a hliam chu anat deuh hleka wang chuan jinnu chu damdoi in lama chuan en kol tura shruai ani reivak lo nuwa chuan hian so chu damdoi ina chuan ron kalve a abial nu alo chan hima wang chuan jinnu hnena chuan lom thu aron soi ani thon thu sei tak chu kai to in jinnu po alo dam le to a anapa ngai thok le thei to ani event an nei na turatan hall chu an chei meka event an tan don chep tia chuan an khwal tha tur an som lem chan thiam chu tunge ani chi an la shelawa a manager chuanin inti boina an nei awanga akal dei thu chu ashilani tumreng wangin jinu chuan lem chan thiam nu manager kut chu khoin an khwal tha tur omna mun chu ashe theita a boina em tok lo chuan event an buat sei chu an ti hlotling theita ani event te an nei zo nu chuan an guest chuan jinu hena chuan ama atan puya wangin lom thu chu ashila an guest nena anin meldan chu hiang chuan alo mu fu ma se jinu chuan ama le actress nu inkara chuan engma aum lo thu chu ashila hiangin jinwa thu soite asiat nu chuan nuin kabial pa po ini chuang lawa chuwang chuan in soifia na inei kherangai hleinem tina shila chumi nu chuan jinu chuan cosmetic dora atho na po chu bansan atuma achan chu ami ven him tumber mai chu veng him ta anga ain ngai to wangani jinwa ban thu hiangin asia chwa chuan alung ngai hlea jinwa omna chu azonga ma se amu zaulo nikhat chu hiangi chu a cosmetic dor thona chuan amma a actress an som nu nen chuan anin mule hlola actress nu po chuanin hiangi chu lola sherengin jinwan adu tak zet ani ti chu ashila chu thu asia chuan hiangi chu thong hlein ama feeling ngei po chu ashe thiam lawa ti chuan hian so chuwa bia in det chwa puya hian a soma ma se hian so chuanin atna a boy ema wang chuan lo narin akal theilo thu in alo chang ani chuta tang phei chuan abial pa chuan ama roi chuak tur pa in hun anei ngai lawani ti chu a hre chuaka hi yangi chu ama chau chuan namsan tawara chuan akala rin lo deuh mai hian riang takalo om ve tho jin wa chu a muta hlol mai jinwa a muthut chu hi yangi chuan makati in alom let ling hlea jinwa la chu alandana dang to in a chelo em to le ngal malve ve akal anni boka jinwa chuan hi yang chulen puin mun sang te afan kwal puya paka an pahni a han thudun lai chuan jinwa chuanin hi yang chu case thutin an pahni chuan an zakin omdan turpo an thiam lo nu no hle ani zana lo ni chuan jinwa chuan hi yang chu athla a chutiang thilte a thlen nu chuan jinwa chuan hi yang mahun chu ti danglam sak adu ani ti chuan hi yang maya chuan cholin hi yang mahun chu alola danglam reng lawani ti chu a re chuak thuaya hi yang malam hun chu adanglam to tura chuan alo ngai man to a ma se alo ring sual chiawani hi yang chu hlo oma ading le to ani ti chu a she thiama chuta tang phei chuan hi yang chu akal na apianga chuan a zui ve zel mai ani zan khat chu hian soan hi yang hi atha no in hian so le hi yang hi lo bei tu pa kha ain mu puyani ti chu hre chuaka hian so chuan chu pa hna chuan envelope pakhat hi apebok chumi ani awang chuan jinwa chuan hian so chu aring hlel tran ta a thil omdan hria chuak ngei tumin miswal chu a zoi ma se mi pakhat chuanin chu pa churon suin atlan chengal deya thil diglo enge motak a ngei chu aring tlata jinu chuan hian so chu zuiro in nula dang ne na anin kopani ti chu are chuaka ni reilo te nuwa chuan jinu chuan hi yangi thona cosmetic dor kha awatlo a hi yangi chu abial pa hian so nen chuan in biak na lo nei donin an kar thu te chu an lo soi filmeka jinu lo kalan mu chuan hian so chuan jinu na azui reng thin thu chu hi yangi hna chuan a shila hi yangi chuan jinu hna chuan hian so chu ti boy to lo turin le anin kar thuwa chuan loin rol boy ve lo tur hianin ashil ngalani hian so akal don mek lai chuan jinu chuan ti thin rim luin a in nek tira hian so mahun tur chu a shele ta tunge a mei chekop chu ani chia a hria chua thei pha ta a chumi nuwa chuan jinu chu an boss room a chuan lu ru in hi yangi chanchin kim changte chu phorin an thla chu ala hloma
ma se van doi thak tak mai in chu tiang thil atilai chu an boss le hiang ite chuanin an ron man hlo hiang chu jinwa thil ti awang chuan athin rimin alung chu a oi lo hle a jinwu chuan hiang hne na chuan chu tiang thil zong zong ati na chana chu ama huna aton turap thak takala ka changa ven him thei nana ati ani thu chu a shilfia ma se athu soite chu tu mai nan rin saklo chumi nu chuan mi suki chu na tho na hmuna chuan ron langin tlangwal pakhat chuanin amangai le du thu chu aron puang chuak tamaya mi suki chuan ama a jinwu ana hnen alo chilok to chu a hre chuak zoka mi suki chuan jinwa chu yang dala cafe a chuan awa hmua jinwu chuan mahun sia theina powara nei nge ani ti chu a chian thu a shil tin chu mai ba ka chumizan veka hian so an hiangi namsan tawar bula in nei puya soma tum thu chu asila mi sukin chu tiang thu a soya shiat nu chuan jinwu chuan hiangi chu lo oma a om thu chu shil nge ya tum to a ama hun a mu loka chuan hiangi bula chuan zungbun chu a mutel ve ani mun dang ron lang la in hian so le hiangi te chu restaurant changkang tak pakhata hian zanria an ei du na hiangi chuan hianan in nei pui turin soma tumani chu aringani ma se ani nataka chuan hian so chuan hiangi chu shai rui atum mai jok chawania namsan tawar chip zola chuan roi chawa hiangi chu nam thlaka chesual pal angalan tir chu atumani hian so chuan hiangi kai to tak chu namsan tawar chip zola chuan roi chawa alo ruwa man lokang chuan ti ngei chu atumani ahmun an thlen chuan hian so chuan zungbun chu la chuakin hiangi chu in nei puya soma ama ero chu hiangi chuanin ari ruput mang dik tak chu ala hriat chian lo awang chuan hian so som na chu alo nar saka chuti lai mek chuan jinwa chuan hiangi chu alo zong ve meka namsan tawara in ngai zong ni om tak lo om dun chu a han hmuwa jinwa chuan hiangin namsan tawar thir pa chunga in nei puya som tu om se ati thu a soite chu a hre chuak oi oya man mo takin taxi chu ala a namsan tawar lampan chuan an tlan liam ngala hian so an asom na hiangin alo narawang chuan a thin rimin hiangi chu a an khum chiama hiangi chu a mangai hau lo thule a man tangkai mai mai thu chu ashila hian so mi zia in thak lutuk le mi a ang maya ami zia adang lam ta ka wang chuan hiangi hlau lutuk chu a khur deuh dar dara hian so an hiangi khoi atum lai tak chuan jinu chu ron thleng manin hiangi chu aron chan man hlawa nima selawan doi thak tak main an pani chuan stepa chuan an lumpal ta hlau mai le jinu zok chu na fal le hle in thisen chuanin a bol deuh zuya ma se hiangi a chan mana wang chuan a hlim hle thungani ha dam takin hiangi mal khan chuan ni khoshelo hian omriai reya thon thu sei tak chu kai to in jinu chu a hliama na deuh hleka wang chuan damdoi ina enkol turin da lu le ngalania hiangi chuan hospital a chuan jinu chu howatlo in hian so chu tual tha tuma apu awanga police tena an man to thu chu ashila hian so an hiangi alo ngai zon der na chan chu hiangi abauralani chuan a life insurance poisa billion khatlai a mu don wangani hian so ro manaten om tak le ngei puna thalo tak la ka tanga a him tak nu chuan hiangi chu lom hle in ama chan hima vek him tu jinu laka chuan alom sang fa le hlea jinu chuan hiangi chu aril that lu tuka wang tele mi angai thama thin lu tuk te chuanin miswal ama nei tum tu te chu ati ngam pathin thu chu ashilani he movie namin ko mu atum chu midang te anglo takin thil ti theina kan lo dongin kan lo nei na sabik po ani mai thei ma se chu kan thil ti theina le midang te aya kan dang lambik na chu changkai taka manga midang te tan puinan le an har sana te sutkian saknan te kan mang thei reng zo kani ti hi ani